episode masa toplama khan Asta khan Grimir lo dong ve to a ma se Asta chun Grimir ani ti chu lo sha thiam hal mai lo chu ta yana chun ka sia lom he thili ti theyang ti hi ron ting hal alom pui ve hle ni yana bok chuan he hi ni lo mi lo soi thin kha thil thei lo om lo tia soi tu chuan adik zia fin fi ta ni hi han ti pa ti chuan yana an lui chu ngai to chuak thut Asta an no pan la ya yana hena thil lo tiam chu sha chuak Asta na lo tiam dana chuan Wizard King ani tur thu le tu po ven him vek tur thu te ei tur le poisa lam ma father le midang te chu apui ve thin tur thu te chuan alo tiam ani chuan tu pai ka she tir vek don ani mir thei le fasha po hian miro pui tak ni nan chel thei ti han ti pa yana point thop je thian iti thei ti ka she lom lo ti ve bok ti chuan kum som kal ta chu ron lang chun zom Asta le yana no pan lai chu ron langin sister Lily bula chuan kal an lo tum mek Asa chu tlan chak ema wang chuan Yona chuan ron phazo lowin a han tlu nok Asta po chuan Yono ngai ve tur chuan lo let ve ngal a that le that lo thu te chu a zot pa bok an no pan lai ti taka Yono hi ta bel deuh ang chi khan ni a atlu ko wang chuan a mi tui chu parol tum to Asta bok chuan Yona chu kai thawin naw pang ang mai ni tapan ni kha fiam thu chuan a han ti pa sap a thei chung chuan a ven him zel tur thu chu Yona chu shilpa ti chuan sister te omna lampan chuan ti kai chung in an kal ngal thingkung hnuai chuan an vai chuan an chol changke chuan ei pa mol mol hlombok Yona chuan changchu tui ti thu chu soin ma se changdeu ti thu chu soi pa bok chuta Asta bok chuan an chang ei mek chu sister Lily siam e molo ti let pek atui le to kan hi sister ka chang ei to chuan la tui ber oma ti pa chuan ka upa thuna ka nei chenga ti chuan ka hlimnan tiang ei tur te min siam sak theyangem a han ti pa sam sister chuan lo changin an chang ei mek chu ma siam ani lo thu le father siam ani thu chuan lo chang he tiang chang I upa thunai e zel du chuan father in nei ngai ni chu fiam tu chuan a han ti pa chuta Asta bok chu tal vak vak pa chung chuan changwang ber ni lo thu chu soi le ngalin ama Asta chu nei ve mei tur chuan a som non le hom hom min nei ro Asta chuan ti tak chi ma chuan sister chuan ti ji om nan ti in a magic book chu lo phor Asta chu na chunga hmana la owangin alo ngoi ve le top chuta Yona chuan Asta hne na chuan I nei thei ngai lo wang ka ti reng kha ani te chu sister ania sister te chuan ni nei ve thei le nem aron ti beidong to mei tur chuan a han sil pa bok ma se Asta chuan a thei lo thu chu a shet ve tho thu chuan lo chang a thei mei thei ti talin min nem ve te che a han ti pa Yana po chuan thadeu in le lo ti ve mei bok nakin dewa chuan ho to in sister chuan Asta le Yona te chu thon thu lo sil a thon thu sil a chuan demon pakhatin khovel ti chet vek alo tuma khovel hi ti borol vek alo tumani ti sister in a soilai tak chuan Asta lo tang no tukin thinrim za thian demon chu tha achak thu le noi bo achak je te chu soi le pa Yona chuan alo lau deuh ni turani a beng chu Asta ang lo tak chuan alo hu phui mak sister chuan soi chun zomin ma se ni kha chu magic chak tak nei pakhat alo lan thu an soi chuan Yona chuan alo ngai thadu tan deuh soi chun zom le in chupa magic nga tak chuan khovel ti chetu tur demon chu tha thu le khovel chu ama anga pa ngai to thu te soi chuan Asta chu lom le to hle ti chuan a awak a top tre pa wang chuan sister chuan soi chun zom le in chu power chak tak nei tu chu Wizard King ani thu le a story soi chu a tak tak ani thu chu soi pa Asta le Yona chuan Wizard King mon lo ti rol ngal sister bok chuan lo changin ama wanga The Clover Kingdom po hi him takin om thei phani ni soi mun dang chu lo lang le Asta an sister Lily hne na Wizard King hi alada mem tin zot sister Lily chuan The Wizard King chu ladam thu le ani chu The Clover Kingdom ralmong taka lo om thei na chan pakhat ni na soi Asta an phur em ma lo chang le in ani Wizard King chu in poi mo tak an ni don ani mo ran ti le sister chuan ni chiange Wizard King chu The Clover Kingdom a chuan mi poi mo ber le chak ber ni thu chuan lo chang Asta bok chuan ani tuna tang chuan tumbi ka nei to don lo ti sister chuan eng thil moi tum chu tin a zot ve le Asta an Wizard King alo ti chuan an ngoi thaplom sister chu sok deuh hlek Asta bok chuan a thalo mi lo ti le ngalwat sister chuan a that lo na pakhat ma om lo thu le arin lo lam de ani wang thu chuan lo chang sister bok chuan eng wangin mo Wizard King ni chui chak tin a zot Asta chuan phur zeta lo changin a chan chu Wizard King te chu chak thu te demon po ol sam takan tha thai thu le an fin big ema wang te chuan ni a chak thu chu soi ka upa thuna chuan Wizard King kalani chiang khopanga han ti pa
còn phi thei bok sia Asta bok chuan chu chau chu ni lowin Wizard King te chu mi poimo tak an ni thina ba ka Wizard King ani thei chuan invine ka veng him thei cheuanga ka chom thei don cheu lom ti chuan ai tur tam tak kan nei chinanga helai mun poi ka siam thavek don ni a han tipa sister poi na ngai tu na chu a thatle tu chuan lo soi vele yono ni na sister chuan Asta thil tup chu tha ti le ti lo chu zot vele yono chuan tha ti thu chuan lo chang Asta bok chuan ti khan Wizard King kalen don ti chu sheto a ti chuan min nei don em sister a han ti le dei chu ta sister chuan na china thil soi ne in kong kai na nei to lo thu le a chan na chu ai bok ani thu chu na lo chang Asta chuan in thlasung lo fashan hian ka beidon san don chuang lo che thinrem ze thian a han ti vele sister chuan tum boi to lo turin fiam thu chuan a lo ti le Asta bok chuan a tum zel tur thu chuan a lo chang vele ngal Asta tong thei lu tuk chu yona chuan a lo nui suk hun chu liam vele zelin kum to plam December ni so pani chu ni le ta Asta chuan mijik man tumin thil chu han ti ko le na sa ma seng mijik ma chu mang thei le chuang lo chu thi am hang thei lo thin chu ama po chuan a ning to hle chu ti line sister chuan thom novel chu alo pho chuak mek Asta na va mu chuan kalau pui don che mi sister va tingal sister chuan a pui thei chuan alom om viek tur thu chu na lo chang Asta bok chuan thil dang chu soi le in ani ka pui che chuan ti soi vele sister chuan Asta thil soi tur chu lo se cheng to khop mai ai tin lo khap ngal vet a thil soi le tur hi min nei ro ko pui che chuan ti ba ka ni don lo wang ani chu ta yona chuan na strap mek chu lo boi pui yona hi travel thing kan ti to kha ana pom na stra awang chuan ami tui chu lo parol tum to Asta na strap mu vele thlem tu min pom vele ngal a thlem dan la hi Wizard King alin ni tur thu te chu hril le vak vak a pom dan te chu zeilo ne noi em awangin na strap po chu bang le thei te reng reng lo nakin dewa chuan nas chu sister Lily chuan pomin abang vele ngal mei bok reka chu lo tong vele in Wizard King ni tum na konga na pang tap thlem ngai om se chuan eta le chengo tang chu Asta ni na chuna hanti Asta chu thinrim le to hle chu ta father or sa or far chu lo thleng le chi le khapoi mo tak chu midang hne na pek ngai thu chu ron soipa Asta bok chuan phur fashion hian keima kalau kalang ating hal chul ma se father chuan a le kha thon tur chu poi mo hle thu chu soin yana hne na jok chuan a pek thei le thei lo tur chu zot chu ti Asta kalsana yana hne na kal dei zo ka wang chuan tingi keima min thana ti in yana chuan a zot father chuan lo changin le kha poi mo tak ani thu le chu thil ti tur chuan Asta churin zo lo wang ni lo sang akal thei don chuan ti in a le kha thon pek na tur omna te chu hril tel ngal bok chu ta Asta bok chuan yana hena i du chuan ikal lo thei ania kom reng hi ron ti le ma se yana chuan lo changin chu thil chu father in na ti tura pek ani a ti puitlin nge du thu chuan lo chang Asta chuan a tha e voi khatan ka ring chinang che han ti vele ti chuan yana chu kalta are vak lo tur thu te chu soipa chu ta reka chuan nui chung hian father te pon ring zo lo che nia Wizard King ni chu harang a lo ti Asta bok chuan ingi sheta reka voin chu mi ti thinrim zongin ila tong char ni a han ti vele mun pakha chu lo lang le in tur dor nei tu pa chuan pa pakha chu dor atang hin lo no chuak in tura in ve du chuan poisa nei mas dor chu na han silpa a thlon renga in tur chu a in tir thei bik lo thu chu soin poisa nei ve phatur chu na sil ti chuan kongka chu khar hnan mak chu ti lai niana chu a le khapek tu nen in tur zo na dor bula chuan a lo tlu na china dor nei tu pai na no chu khan yona chu lo muin a poisa mo lai takani boka yona thi mu chuan a I ta hle ti chuan lak sak tum ngal nakin dewa chuan yona chuan lekha chu pefel to in a kir le mai dona wang le atlai to em awang chuan a le kha thon pek na pa chuan a ho konga chuan film khur turin a cha yona chu ho tur chuan a kal ngal na china kan mu misual ti to mai la dor tanga no chu pa khan yona chu lo chang reng hi ni yona anam hu chuan a hlau hle sin chu in thlakin Asta chu ril tam to em awang chuan sister Lily hne na chuan kan kim vak lo pon jan re hi kil thei mai lo mi tin a zot sister chuan father po om lo thu le mi pahni top han ai san chu a boi thlak hle thu chu soin re lo te ngak le lok tur chuan a sil chu ta Asta ngai chu thachi to lo a chan chu yona chu lo le thar to em wang ani yona te lam chu lo long le in mi chol pa kan thi chu lo lak sak yona chuan ti ngai na vak lo se lo ui viu ma se khoi thei box si lo wang chuan a lo trap top
pelet le tur chuan angin ve pa visual pa bok chuan a pek let lo tur zia ti chuan lo sang le mak chuta asta chu lo rong ta tin rim ze thian thi chu pekir le tur chuan visual pa chu ron shil ngal ti chuan asta chuan visual pa chu a thei patop chuan a han bei ve ma se visual pa tan chuan asta ang nau pang chuan nga tan ma lo ni lo visual pa chuan a han nek ve chuai asta nar chu a thi ngal sok ma se asta hi mi lu lu le energetic de oni angin ku dong tam to view ma se han bei ve zel rei takanin bei nuin visual pa chuan a ning ve deuh to ni tur ani iana chi chu pekir le visual pa kalpa chuan kami she to zong zong a chuan ila lu lul ber ome lo ti ve top akal fel nuin asta chawlu tuk chu atlu nok iana chu asta bula chung kal hnain an thil ton mek chu a thiam lo vek ani thu chu sain ngai dam chu dil pa hal asta chuan lo changin tiang mai me ya ngai dam ma dil ngai lo thu le a thei chung chuan a ven him zel tur thu chuan a lo chang iana an asta chu ti in liam ma hmu chuan a khong ngai hle a taklam chu ni le ta asta chuan a green mirror tangin anti magic sword chu lo dong chuta ami bei mek refchi chu a sword mang chuan han vei pop mai le refchi magic chain zong zong te po chu chenghal vek asta masal te chu ron thatan a green mirror don wang ni nge tur ani chuta asta bok chuan refchi chu han sat le pop refchi chu leng hal dor boina te re deuh nuin iana chuan asta chu lo bia an nun lui bok chu lo long le shi asta na tura lo omlai bok khani asta na tura lo omlai bok khani iana chu tana sat ema wangin asta chuan trap to lo turan shil chuta asta bok chuan wizard king kalen dona he tiang te chu training na ang chau lo ma han tipa wizard king ni acha ka wanga tiang kho pa na tur thei chu iana chuan asta chu lo chung hle chuta iana point na ril ru siam ve ngalin atra to ngai lo tur thu le wizard king ni atum ve thu chuan ron soita ataklam chu ni le in asta chuan green mirror don chu alo lom hle iana po chu kal phei pa hian avoi ni nan min san him le ta ni hi asta nakina chuan color let ve nge chaka bei se han tipa iana bok chuan ani kan thil tiam khai la shem tin asta chu zot an nau pan lai chu ron lang le in chutia wizard king ni an chak ve ve tak sia chuan tunge wizard king thazok ni don ti nan elta ni ataklam chu ni le in iana an chu tianga han soi chu asta chu lo lom hle achan chu tiang zong zong kha alo thei hil vekarin to wang ani ti chuan an thil tiam te chu an kalpui reng tur thu chu na lo chang ole tun tum episode ta chuan tiang zong hilani a kadam chat vak lo wangin video te karon upload har thina khonga in min shi thiamula te chuan like subscribe le comment share ma te khan tan min lak poi ula video dot le tur kan lawai chang le vek don nia